Awle, hmasain hun tha, hun lo awm tak mai min pe lehtu kan Pathian a hming Lal Isua fang awm rawh se. Hei tukinah Pathian khawngaihna avangin chawlhni duhawm tak te kan hmu leh thei a, kan hmang leh thei a. Van ropui tak em, Lalpa chu fangin awm nawn leh rawh se. Hei, engpawh ni sela Khawvelah hian Kristian tam tak kan awm ve a, ringlo mite ai chuanin Kristian hi kan tlem zawk mai thei tih te pawh hi sawi ila sual awm lo ve. Amaherawh chu Kristian kan lo nih tawh chuan Kohhran, eng Kohhranah pawh kan awm hi a ngai a. Amaherawh chu tehkhinah mai maiin Kohhran kan lo awm tawh chuan thurin te hi kan neih vek hi a ngai a. Amaherawh chu ka sawi duah ber chu eng Kohhran pawh ni ila Pathianah hian piantharna kan neih lo chuan vanram kan lut dawn chuang lo tih ka sawi tawh ang khan vanram lut tur hi chu mi piangthar kan ngai a ni tih ka video a hma a hmasa lamah ka sawi tawh kha. Tichuanin comment tha tak tak te ah in lo comment a ka lawm em em a, he channel hi intihtheihna lam leh vawrh darh lar lam ka tum lo va. Tunlai social media kan han en chuan thil mahni chak zawng leh mahni a duh zawng in i channel hi kan kan hmang a ni zep loh ah chuan amaherawh chu keimah ah chuan Pathian thu te a tam theih ang ber dah ka duh a tehkhina mai mai in lo han thi ta ila hei ka channel a Pathian thu kan han dah te hi ka nupui fanau te nakinah hian An lo en anga an lo ngaithla leh tur heng hi ka dah chhan ber a lo ni. A pahnihnaah chuan a missionary kal aiah kal ve thei lo ka nia, a chung aiah hian ka tia um hmun atang hian rawngbawlna ah ka hmang ta a lo ni. Tichuan engpawh ni se thuma kan han nei duah lo anga engpawh ni se Pathian chu kan han chhiar ange. Petera lehkhathawn pakhatna Bungli chang 11 ah chuan tihian kan hmu. Mi tu pawhin thu a sawi chuan Pathian thu te ang in sawi rawh se. Mi tu pawhin rawng a bawl chuan Pathianin chakna a pek ang zel in bawl rawh se. Chutichuan Isua Krista avangin Pathian chu thil engkim ah chawimawi in a awm thei ang. Ropuina leh rorelna chu chatuan in Ama ta a ni si a, Amen, tih kan hmu a ni. A pawimawh khawp mai hei. Eng pawh ni sela turna thu sawi tur hi a pawimawh dawn lutuk a ni. I kan han khel duh chuanin kan han khel thei turah ngai ila a pawimawh em em a. Eng pawh ni sela Petera lehkhathawm pakhatna tho bungli chang rukah kan han chhiar ang. He mi avang hian a ni, mithi te hnenah pawh chuan chanchin tha hrilh a a nih ni. Tisa awm mihring te ang a ngaihtuahin an an awm a, thlarau erawh thlarau erawh a Pathian ang a an nun theih nan a ti. Lal Isua hi Pathian a ni a, thlarau a ni bawk a ni. Chu chu thum kawm pakhat ang in a lo chhuak a ni. Pathian a ni a, Isua a ni a, Thlarau a ni. Pathian Pa hunah chuanin thil chak khai a han la a, hei tehkhin a mai maiah chuan i han sawi ta la, Davida in Lalpa Pathian temple kha sak a tum ta a ni, Lalpa in temple sak a tum a, mahse Lalpa nang erawh chu i sa lo vang tih Laltea kan hmu ta a ni. Tichuanin nang chu indo mi nih avang thisen chhuak hmang i ni a, i ṭhal be aṭang chhuak i fapa in a sa ang tiin Lalpa Pathian a ti tih kan hmu a ni. Chutiang takin Lalpa Pathianin hmanrua a tum tih sawi ta ila sual a awm lo ve. Mahse chu Lalpa Pathian chu mihringte anga bawiin Lo insiam a, he khawvel a lo kal ah chuan chhulhaw in lo piang in a awm a ni. Tichuan a hming ah chuan Isua i sa ang tih ang khan Isua a lo pu ta a. Mahse Pathian nihna hi a bo chuang lo. Amaherawhchu Pathian ah chuan mihring kan hmu thei lo va, mihring in kan khawih thei lo a ni. Mahse Lal Isua a nih hunah chuan a puan hmawr te an han dek thei a, amah an hmu thei ta a. Inhmachhanin an inbe thei ta a ni. Mahse chu avang khan Pathian nihna a bo lo va, Pathian amah ah a awm a, thlarauah te pawh amah thlarau a lo ni reng a ni. Mahse chu Lal Isua chu khenbehin a awm a, keimahni te kan sual avang khenbehin a awm tawh hnuah chuan thuam a awm a, tichuan a thawh leh hnuah chuanin thlarauin min awmpui ta. He leiah hi ni 30 lai a awm ta a, ni 40 a in. Amaherawhchu tuna ka chhiar duh san chhan tak chu mi tam tak mak intiang. Lal Isua hi kan tanah hian a thi a phum a, a awmah khan a awm mai mai lo. Mithi tawh te ti tuna ka chhiar tah khan mithi te hnenah pawh chuan chanchin tha hrilh a ni nih a ti, a nih nih a ti a thu chuan. Lal Isua hi AD engemaw zarah a lo piang a, ka chhinchhiah chiah lo va, a hre chuan in awm ang a. Lal Isua lo pian hmaah hian mithi an lo awm tawh a, Chungte chu chanchin tha a thawh leh thu hi an hre lo ang e tih a hlauh avangin a pian hma daih a mithi te hnenah hian Lal Isua chuan thu a zuk sawi a ni. Heng hi mi tam tak chuan an khel thei, khel thei a ni zep loah chuan. Chuvang chuan Lal Isua hi a thawh leh hmaah chuan chanchin tha tih hi a awm lo. Awm lo hrim hrim, chanchin tha Mathaia, chanchin tha Marka, chanchin tha Luka kan tih te hi. Chanchin tha dik tak chu Lal Isua thi a phum a a thawh lehna hi ni. Chumi hma chanchin tha ti sawitu te chu Pathian thu ni loin mahni ngaihdan mai a sawi ah kei chu ka pawm a ni. Tirhkoh Paula nge in engtinge sawi Korin ah te pawh kan han en ang maw? Galatia ah te pawh kan han en ang. Vana van tirhkoh te meuh pawhin he mi chanchin tha ni lovin chanchin tha dang an rawn ken an sawi cheu chuan an chhe dawng in awm rawh se a la ti hmak mai ni tirhkoh Paula'n. Chu chanchin tha chu Lal Isua kan tana thi a phum a a thawh leh hi a ni. Chu chu tirhkoh te thil tih ah kan han en chuan Petera leh Johanna Johanna meuh pawhin vuak te an tuar a, tih duh dah te an tuar a. Lal Isua thihna thu a Lal Isua thih a phum a, a thawh leh thu sawi lo turin an vua a, pawisa kan lo pe anga sawi tawh suh u tih thleng in tirhkoh te thil tih ah kan hmu ta a ni. Chanchin tha hi eng ber nge tih nih chuan Lal Isua thihna leh phum a thawh lehna hi a lo ni. A thawh lehna hi nia. Chuvang chuan heng lo bak chanchin tha hi awm lo a ni. Chuvang chuan Lal Isua hi kan ngeih ah chuanin phumin a awmna a a tak ah chuan Lal Isua AD eng emaw zat a pian hma daih atang khan thi tawh te hnenah hian a thawh leh tur thu hi a rawn sawi a ni. Chung awih lo te chu van ramah an lut dawn lo a ni. Tak tak hi chu a pawimawh lutuk a ni. Chuvang Pathian thusawi hi kan rin dan mai leh kan thurin mai ang hi sawi mai tur hi a ni lo a ni. Pathian thu chu chu thu te ang kan sawi ngai a ni. Tuna ka chhiar ta ang khan mi tu pawn thu sawi chuan Pathian thu te ang in sawi rawh se. Mi tu pawn rawng a bawl chuan Pathian in chakna a pek ang zel in bawl rawh se. Chuti chuan Isua Krista avangin Pathian chu thil engkim a Chawimawiin a awm theih a awm a awm theih ang, ropuina leh rorelna chu chatuana ama ta a ni si a, a ti a. Ngatinge rawng kan bawl a, kan rawngbawlna ngatinge a nun lo fo kan ti ni chuan Pathian thu te ang kan sawi lo va, Pathian thu te ang kan nung hek lo. Chungah chu kan rawngbâwl te pawh hi a nung ngai lo asin mawle. Kan rawngbâwlna te hi kan chhungkua pawh kan ti nung zo lo. Kan thenawm khawveng te pawh kan ti nung zo lo, kohhran ah pawh ni. Amaherawh chu ram thim kan vei em em a, kan hmel hriat lo te an lo ni a, eng ang nge ni ang maw? Keimahni nge pawh kan rawngbawlna a nun a nun zawh lo chuan missionary kan tir ve a, sum leh pai tam tak kan han theh chhuak ve a, eng thlarau bo nge kan chhan chhuah thiang le? Pathian thu te ang rawng kan bawl ngai lo va, Pathianin chakna pe ang zelin rawng kan bawl ngai hek lo. Tehkhinna mai mai pakhat ka sawi ang. Press thurin hi lo dik ber ni ta sela, Press kohhranah kan awm vek ang. Methodist pawh lo ni ta se, ni vek ang, kan lut vek ang. UPC kohhran pawh ni ta sela, UPC ah kan lut vek ang. Chuvang chuan thurin hianin vanram a hawlh pha lo a ni. Amaherawhchu Lal Isua thi a phum a thawh lehna khami changtu te chauh hi Ama hminga sual ngaihdamna kan chan chauh hi a pawimawh em em a lo ni. Bible ah awm nge ka rawn sawi aw. Mi tam tak kohhran te chu Bible ah awm lo te an sawi thin a, a vawn pawimawh tak em. Amarawh chu ka sawi tawh ang khan vanram kan luh dawn chuan pianthar a ngai. Mi tu pawh tuiah leh thlarau an pianthar lo chuan Pathian ramah an lut lo vang tih kan hmu a. Nikodema chuan mi tar hnuin engtinge nu pum chhungah a lut a chhuak leh thei dawn em ni? A piang nawn leh thei dawn em ni? A ngaihna a hre lo. Mahse Lal Isua'n engtinge chhan leh kha? Chanchin ṭha Jona bung thum chang sarih ah chuan i piangthar tur ka tih hi mak ti suh a ti ta mai a ni. Pianthar hi a pawimawh ta lo ni maw? Chuvang chuan tuna thu kan han chhiar ta kan han lut leh zawng a. Lal Isua hi kan tanah hian man hian a awm a. Keini kan bawhchhiat Adama te bawhchhiatna kal zel avang khanin tichuan kan tanah hian man in awm a, khenbe an awm a. A thi a phum in a awm a, a thawh lehna chanchin tha. Mahse Lal Isua chu phum in awm mah sela, keini ang in engmah ti thei lovin a ni lo. Ani erawh chu a pian hma daih a, chanchin tha an hre lo ange tiin a thawh lehna thu hi a hril fo a ni chu mawle, mithi khua a kal a ni. A van pawimawh tak em! Chuvang chuan he thu hi awi leh awih lo kan awm dawn, thurin avang a ti mai tur a ni lo. Chung a awih lo te chu thiam lo changin an awm ang a, a awih te chu thiam chang kan awm dawn a ni. Chuvang chuan nakinah hian rorelna hunah chuan Lal Isua lo kal leh hunah chuan chanchin tha zawnna bunga chang 29 kan han en chuan ni riat atang kan han thlir chuan Heng hi mak ti su a hun a thleng dawn ta. Chutih hunah chuan thlan a awm zawng zawng a aw an hria ang a, thil tha titute chu nunna chang an tho leh ang a, thil tha lo titute chu thiam lo chang an tho leh ang a ti. Chuvangin a pawimawh lutuk Pathian thu hi. Lal Isua kan tan a thihna phum a, a thawh lehna heng lo bak hi chanchin tha a awm lo. Chanchin tha dang pakhat mah a awm lo a ni. Tirhkoh Paul ah ngen a hma ka sawi tawh ang kha. Van tirhkoh te van a van tirhkoh te pawn heng chanchin tha ni lo chanchin tha dang lo keng in lo awm mah sela chutiang chanchin tha lo keng a lo hrilh tu te chu an che dawng awm rawh se ti Lalpa chu fak in awm rawh se. Chuvang chu ka sawi duh ber chu Lal Isua thi a phum a a thawh lehna hi ni chanchin tha tih hi ka sawi duh. Chung chu ni khawvel zawng zawngah kal ula hnam tin te hnenah zirtir te siam ula chanchin tha hril rawh u a tih hi hei hi a lo ni. Lalpa'n a thu kan chhiar kan sawi tak te mal min sawmsak rawh se. Amen.